in then chan ui rena tu zawk nge keimah an ti rual thawt ani ai hian kasual deuh zawk mi pahnih tlaka ka ui re san ani a mipa zawk chuan alo tih zawm zeta in thir lovang maw ai a thin che si a sual thiam si a thik thua che em le ngal mipa bawk chuan alo ti le ania hnu tunah hian in then ngal makang hmeichhia chuan alo ti ve thung ro in siam tur te neiyem neilo an tih rualin an sign zui ngal duh tak tunpa khi hetiang hian ka ko tawm si lo chia mipa in alo tih chuan ka lawm thu e tih in alo chhak mia ni nai le adriana te chu an in then fel ta kotlama chuan i thana le george te chuan an lo ngak reng to nihliap an lo khum tir ngal ve a Johnny chu pangpar borking in alo tlan nal Mr. Foxwell imang chhia bota chu kalumpuya che ti in alo pe alak sak du lo wangin ni na lam chu pan le a I single kalumpuya che ti in ava pele kawa shengai lo che ve ni na in alo ti chuan ke chuan ka shat na cherry to pasal inei ma chang dei to khan Johnny chuan alo ti le zunga Secretary chuan Mr. Foxwell a mei pakhat zawk ni in an soi ti in ni nai chu alo hril ruvat mei moi lo ni a o enge pui iswa zia chu tlang hriat ni nai chuan Johnny chu a hmaya chuan a ben sak hrepa zual ko vil ma se Adrian Foxwell a po chu alo ni vel mai so tiang mi palaka son I hun khoral du su ka beng har che ni kha ni nai chuan ala ti sui a poi viawim ti in Foxwell a chu en le a I kutanat lo phot te chuan poilo ve ti in alo chang pangpar pakhat chu phoin single life man nuam le ti in a pe a alak ma in a thlau lui le dai a poilo adangan la om thawalom nakina kala mel sha tir leang che Foxwell a chuan alo ti ve nga ta ni nai chana kalsan nuwa chuan tungi heta local turin ti che ti in Juni chu zot mi in a wi resan an ti loi che a chan tur che in kalau kala nei hi Juni na ti chuan kanupui ania in then mai la kanupui hluial ani reng chung ko buai na hian lo in rol ve su ani lo chuan voin ayana sai hian ilaka che mai tur ania Juni chu a mei anga a roi lem mai alo ni reng mai kumkhat liam ta khan vivel le Foxwell company te hian tho ho na thuthlung siamin project lian tak takan kalpuya chumi konga chuan anin bum tonin anin hmang tangkai mai ni in anin ngai ton ve lo ni ni na in anin ava thlen chuan a u naw nu delili chuan kan chung ko hming iti che hle mai za poi zak lo ka ti engtin ngei lo ho le ngam zawk alo ti khum ngal bor kapa thutna khan I thungam zo ki a thovat ro ni na in ati chuan I thil tia wanga kapa hi boralani vai chuan nangma wang ba ka nilawang delili in ati chuan ni na chuan alo beng pop numaria ni chuan thiam lo viau ma se ben ngot tur ani hleinem anu ka om ve a alama ka tang zelang ipa lo wang mai in iti du da thei ani lo ti in a fan thlawang chu lo hau ngal ifanu ni wang chawa za ngai zo ka ni kha ke chu du le an chhia po min lo ula kapa thi trep dam doi in a om so chu lo soi ve to su in ming to pa vel a om lo ruala engma ni lo mai turin ni kha ni na in ti ta ka chuan an nu fa chuan an ngoi dak mai ni nai le Foxwell te chuan Leonard Cross a hmu tumin zan laila ya chuan anin khal chuak ve a an tlan chak dun hle Foxwell a kar chu a chepal lo mai ma se kar pakhat lo tlan chu lo pharin poisa tam taka pe a Leonard chu an vanang man ve an birthday party a kal tur chuan an som ve boka ma se ni na chuan a secretary chu Foxwell a chuan na kar chu su tir chor maya a phone chu chu luin a paisak dai bok ni na zok chuan Leopard chu shwai ho theita a tlai kho nu a Foxwell a kazen lugana chu lo lang ve le no boss min ti la ka thla ho ang che a lo ti hama ke em ruk lai mai ke a kal ai chuan ti in boss ti chuan a ko ve ta nge a ni na chuan Leonard chu min thei lovin 10% share paper a chuan a hming chu sign tir theita a apoilo nei ro se voin hi apian cham voi som ni le panga na nia
present tur tha deuh mai ka nei alawm tiin Foxwell a pawh chu Logan a bulah chuan alo inbun ruak ve mek alo kal tlai em awang chuan a pian cham lumpui tura local khawm zinga upa lam te chu an lunga awi vak tawh lova an lo hau sup sup mi pawimawh tak mai ka va sawm hmasak wang ania min hre thiam ro u tiin Leonard a Arctics Group Overdale Estate a 10% share nei tu chu a ko lut ta a an vai chuan ma kan ti hle Maxwell Group te ni na in chen tha tak an ni bok si a chuta a share chu ni nei ni na a transfer to thu ala soi zui a then chuan an lompui hle a numaria ni te nu fa ero chuan thik na in an lo en thung chuta beiselo takin a Lion Dance an ti mai chu tu te mo hian an lo surprise thut mai a ni nai chuan a pasal hlui lo ti tir ani a ring thiam ngal a chan po chu dance chu mi an kok pui te laka rin om lo laka an lan tir thin ani Foxwell a lo haw chu lo changin an in sual le te te a khatia Lion Dance a lo ti tir vel awang khan shemna pek ve hlak chua tu ma lo ni ma se me chia jok ta chuan Foxwell a chuan ne lo hle minu reason man ani kha Foxwell an ati chuan nangma ni kha thlathum liam ta a uire ma sa jok chu ka shelo e moi ti em ni nai chuan a lo ti ve thung Volmer stock chungchang te chuan soi chuak le a chuwang chawa in nei an ni thu te nen beise lo lutukin Foxwell a chuan a ron fop thuta ni na in chem te a phor chuak ngal kanin chen to a share ka nei to boka hei hi in chen lompui na thil pek in ti boi to lowang ti in ni nai chwa chuak zuya Logan a chu lo kalin boxa pek chu ron khon saka satel le lukhum hring te reuh te lo ni chu mirin om lo te hne na an pek thin ani nge nge numaria ni le dilili te chuan ni nai chei lai chuan lo ti boi ve chena a share ba ka company a ani na te in le karman to tak tak te chu buaina fil ma chuan dilili minga dari mai tur te chuan an lo tlon vela ani chuan tuina lo lei muta hun to khatianga tlon lung oi mai chi kha kani lo alo ti maka ani le Foxwell nen chuan in beyanga ni mai alom I hne ngai chuang lowang an hausa e mai dilili in ati po in lo boi ve su ati khum le mya a thian nu te sai chuan a single e ta chu lompuina party nei puya lo soma an pia chuan Foxwell po kha lo thu ve kur mai nula te chuan an lo hwal to bok an mut po chu ti off le vek to te sai chuan tu emo chu izon ve fatanga ya ni hi alo nui vel le ngala min run lui ani khu ati chuan a ho lutuk enga ma ka ngai lo adu dan danin omro se ni nai chuan alo ti maya ma se a hladu em chu gavina chuan alo sak ta hlau mai a hma in an lo in classmate hlom to thina ni na in adu zia sha in classroom ma po alo sak fo to thin kumsom liam ta khan he hlai hi tu emotan kalo sak to a ka du zia lan tir nan kalo sanon le ani ka hmangai na che hi azwal zela ka ngai thin khop mai che ti in ni nai chuai an deuh kher bok Foxwell anen po chuan an lo in she khop mai inu pui ani to chuang lo boka savathlok lai te chu per thla ka thianga lom ti ro ati chuan ni nai nen kanin nei ma khan khongai kumsom nga mi vel sugar ma mi bula nge tleirol si ni pho bula chok Foxwell a chuan alo ti khera a chan ma in ni na in gavina chu alo bia a anin kwa vel chu Maxwell a chuan alo thik ru hle kalson da yan tum phe chuan pasal chen hlim hlolinia midang inei le ngal do na mo ti in alo zo thial ka chhun che ni hi ni na chuan alo la ti mak zui Logan ala chuan inu pui po ni lo so en liam ve mai ro nge I lo du reng zok ati po in ngoi mai te alo ti khum hluk to ni na ho tur chu a karbul tleng gavina chuan a thla a kwale atumi ro chuan ni na chuan alo du to hau lo enge hetei lo kal chan iler zia te chu ka hai hlei nem ati ta ka chuan Southridge Development Zone a ramso apartment changkang taksak nan a tha khopang ma se sum ka nga tok si lova alo ti tange nge thodun puya chuan alo som chu ni in numari nai le dilili te chuan apa Mr Henry chuan lo thut chila
an lo buai pui hliau mai ni nai chu ron ho a ni na ka pa te chu nang le inu khongaya enkol tu chawani hi tuna po buaina bak min thlen lo de lili in ati chuan ngoi makro ti in apa chuan alo beng chora I fanu hi ye do pain I mangai zo kamo de lili chuan alo ti zwa kumsom hni chuang ka pa min ti to tu ni a ti senai pu in min mangai zo ka sin ni na naktu ka hospital a ka let le do na engpo ti la ka support zel chenia lau thong mia su o ti in a hril zuya ni nai chuan alo kwa Porichei tura ni nai kalzia na trin restaurant a chuan Foxwell te khan lo chol ve le kurto Bese lau takin na miswal rual hian an lo be ta thut maya secretary an lo dangin Maxwell le ni nai te chuan tlan chia a an human lo hlau mai ma se Foxwell a chuan ni nai ra man na vek ni in a shia a ming chia thop nan chuan a tran pui der vel mai ang chuan a ngai sak karwa man na ni se min tin na tan tum ve tho do nim ni hetia ka bi ru pui che po hi a thul kher nang ni nai chuan a lo ti ve thung ani chuan min ngai sak ve tho ti na ni mo ti in Foxwell a chuan a lo kwa lui le bor to ni nai chuan a dara chuan a lo se sak vaka an in tha zui Southridge project kha naktu ka an zial fel to do na in hu kan ngai ti in Gavin a chuan a lo khola a pui khop mai Foxwell ka bial pa in mi ngak ring to a ka kal phot mai ange ti in ni nai chuan a tong khum deuh khera Foxwell a chalo thin rim hle Gavin anin chuan an vein hmunge ya ma se ni na chua in du thiam hle Gavin a zuam tur chuan a om du lo shim poisa tam tak kan lama mo a ka ba kha chu thil da ngai to su ati mya po Southridge project binding party a chuan ni na le Foxwell te chu anin pu fu le a ibel pa chui lo shrai na nge ati chuan a number ka pe chenga biak du na inei ni chuan be mai la ti in a lo chang zai a number te chu ka nei sa ring alom thutna voi thum lai ka sun po khan ka thut puya piang kha a extend lo ni zel mo le Foxwell an ati chuan a hau e khang te chu school kan kal lai de ani kha ni na in a lo ti ve thunga chutia anin biak lai tak chuan Gavin a po chu lo kal ve bathroom a ka kal loka inga nge min lo nga lo ati ta ka chuan anin ngai zong deuh tak tak ni in Foxwell a chuan a hritan ve dewa kalwa ka chhuak reu mai a lo ti vel kha lemon hi eila I thik tu chiat na te po kha ti zia ve deuh mai the sin ti in Gavin a chuan a lo pingat chuta hmeichhe pakhat chuan Gavin a chu ni hnih chhungin million somriat inei thei bik ania kumsom nga ral kai to chhai chu bum thlu kan ol deuh po nyang chu a lo ti deuh khera I lo boi pe ka bial nu ni ve chak deuh ti na em ni a lo ti le sau deuh lo mai tu emo anga nu thloi ni ve te chu ka du teuh lo selinai chuan a lo ti le chu min per ve deuh ti na em ni na in a lo ti ve thung Knightford Chamber President Secretary le Mr. Victor Tunduat lai Selina chuan lo in ngai bel du su mangai na kora manga an ham that na chau ngai to thin ho ka soina mai ani kha a lo ti le a I thik wang ani kha Gavin a chuan a lo ti thik na chan tur ka nei lo rampo na kan om lai khan Foxwell anin chuan kanin dei to ti in a lo kwa vela rampo ni nom lai te kha chuan pangrem ang mai in Foxwell a kianga hian I betringa thlani vel ba kinin dei lo kha chu po building atanga chuan thlaka in thai I vo wang chawani kha Gavin a chuan a lo ti le nga ta Selina thinrim chuan zu chuan a lo the a nina in Gavin a chu a lo pot son man ni nai zok chuan Selina chu zu chuan a hmaya the thota ngoi rengin Gavin a chu kaya an chua san Foxwell a kal sun ve tur chu Selina chuan lo zuin engtin nge hetia nga ni nai om kwal vel hi yen lia mai thei ti in a ron zot chu zong kan buai na nia lawin rol du to su ti chawin a lo chang I du ani ti ro tia a zo le ero chuan a chang to lo Knightford Chamber Conference Room a chuan ni nai chuan no a chowa hmu a ani chu a lo ler sui khop mai ma se ni nai chuan poisa hmanga tlon lung oi chu tum phota kapate chu Selina I lo tong khum le che dan vela wang khan alung oi vak lova
a hmuh duh chi ka ring lo mahse zan khat min awm pui chuan ka lo be nawn lenga a hmuh duh ngei theih nan se theih tawp ka lo chhuang a ti leh chuan nina chuan a kut ngal zet mai chu lo hmer sak vaka hmun pakhatah chuan a hruai hrang zuia a ka te chu hnawih in an sawi sa hrep mai gavina lamah pawh foxwell a chu alo che ve thova nikhaw hre chuan alo siam ve tho lehlamah ninai leh foxwell te chuan hmalak dan tur ngaituah in Southridge project chu chan ngei an tum luh hle niin a lang an chhuah hnuah noah chuan lo khawlin a inah kal tur chuan a ko te a alo in la pa ve khanglang mahse a hmeichhia zawk chuan a sawp ta hrep mai a ka zuam sual cheu ani khawngai takin min ngaidam raw a ti ta chu mai chutih lai tak chuan foxwell leh a secretary te pawh chu chulai hmunah chuan an lo kal ve ta thut mai a nina in chemti a noah alo tin reng lai chuan va hmu a noah chuan amah chan turin an lo kal emaw a ti a alo lawm hle engah nge engkimai hian i lo inrulh ve sek zela nina in a tih chuan noah hi retire ta hmuh nan hman i tuma Southridge project chung changah ke pawh in hmuh ve ka duh a lawm tiin a lo chhang anih khaw nge kevin a a tih leh chuan ka thil min ruksak a tuma he khua tang hian ka pe chhuak ta nih kha tiin a lo chhang le chutia an inbiak buai lai chuan Richard tan in hmuh a rem tih thu an secretary te ve chuan an lo hrilh ka vapa noah hmingin in ngaidamna ka di le tiin thingpui pek a lo tuma mahse an lo hnar Southridge project ka tel ve tura sawmna lekha pahnih chu a lo pe ve a mahse foxwell a chuan he project hi ka duh lem lo ka nupui hual zawmna hi ka duh ber chu ani tiin a lo chhang vel zai a noah an alo ti buai le ni chuan keimah ka hrem tawh ang tiin purichard a chuan card pahnih chu ninai chu a peta a chutia foxwell a in hnuk dawk leh thut mai chu ninai chuan a chan a hre thiam lo hle a Selina an kidnap chu Gavin a chhuah tirna hman ru atana hman an tum ta a pu Victor a chuan a tunu Selina i bo thut mai chu a ngaituah thu leh zawn hmuh sak vat tura a duh thu foxwell hnenah chuan a sawi a Khawldawng zuin Gavin a an chuan hi phawt chuan Selina chu chuan tum thu an rawn hrilh chutiang ani takah chuan Gavin a pawh chuan chhuah ta a Selina pawh chu chhuah zui ani ve ta bawk ani lawn tennis an khelhna hmunah chuan foxwell leh a bial nu nia an sawi JT kha an lo lang ve leh nolh mai Juni phirpui nu a lo ni a a tirah ka hmuh tirang che ka tih tawh kha hei ka thutiam chu ka hle ni a lo ti vel i polai tle mai mahse i game hi a thing tawh tlat game pa ngai khel te zawk ang tiin lawn tennis chu an khel ho ta a ninai chu a in bil pal ta hlo mai a tlutur chu foxwell a chuan a lo chhelh hman a chak lo zawka an tran baka a kel a tin a zui chutah thuthar hria in Brian a chuan JT chu a lo hruai bo ve ringot mai a lo sawi sa ve ringot mai a lo ni ninai ka zin ani si a in la fel deuhin foxwell a bial nu tiin a lo haw ve hle lo ni mahse ninai chuan in rawl lo na turah hian lo in rawl ve tawh chu foxwell ah hian ka buai tawh lo tih hi lo hre bawk la kala buai pui emaw a ti mai zawk dawn a sin I thil ti hi nangman ching felang che tinawn le tawngai su tiin a lo hau hrep JT chu nina chuan a thla haw thlap a foxwell a pawnah lo dingin vengfim khur tuang che tiin nina chuan a chah nghe ninai che tan zawng chu JT chuan foxwell a hnenah chuan a hrilh vek a a ke erawh ana a tih hmel khawp mai engpawh ni se I bulah I bial nu lema chan hi ka pei tawh lo kan chhungkua min puina awang kha chuan kan lawm lutuk ania hetia in thik tir I tum vel hi a tha ka ti lo I ti hlatil tel zawkin ka hria a tih chuan ka duh chuang hleinem a ti ve ringawt a I duh nih kha ni lo sila chuan I ngai sak vak tawh lovang chiang takin I duh ti hi hrilh tawp zawk mai rawh tiin JT chuan a kal san ta a Logan invitation card an dawn pakhat zawk chu ninai chuan a thian nu chu a pe a ani hi Logan na bial nu hlui a lo ni company thar a hawnna tur party ah chuan tel ve turin ninai te thian dun chu an sawm ve hi a lo ni a nal deuh chuan an va kal dun
mi thenkhat chuan an lo tawng el khum ta ngei a an suisa zui hre pasin le tisa lo sawm ve tu pawh kha focsual a lek chu alo ni thawm hria in an lo chhuak a chung mi te chu an lo vui zat zat mahse luhkhanah chuan chung mi te chu a haw tir zui ta a nina in tisa i coat a bah tir takah chuan Matthew a chuan a coat chu alo bah tir ve nghal bawk a sumdawna lam sawi dun pui a duh thu sawin focsual a rem ti vak lo chung chu an kal hrang lui mete hi focsual a u alo ni a half siblings an lo ni Southridge project ah chuan za sum ruk ka changanga nangin za som li vel i changdawn nia tiin inremna nei pui alo tuma mahse nina chuan alo duh lo Southridge project ah chuan spot panga awmin Logan le focsual te chuan pakhat ve ve an chang fel der tawh 50-50 emaw 60 a chan duh chuan in nei a duh thu mete chuan alo hrilh chu ni in car accident a tawh thu chuan a deng zui nghal zata focsual a chuan vakanin ninai laka tlaklum nan focsual an a ti anga a ngai theih nan a accident der tih te chu a hre thiam nghal vek Southridge hi kata ni a nina pawh hi kata ni nang hian min tina turin mi i ruai tih kha ka hre lo emaw ti em ni focsual an a tih takah chuan meta chu a ngawi tadak mai a nina in lo kan ve tum pawh in secretary chuan alo dang tlat focsual a chuan min nei leh la Southridge project ah hian 40% i changdawn nia tiin ninai chu alo ngen ve thung alo duh lo chiang hle mahse George hnenah chuan nina chu zui ru a tunge hmuh thin harsatna a taw kem tih hre nghal zel tur chuan a cha pangpar te chu nitin chuan a thon vel a love temple te pawh chu chei that a tum thu te a tlang zar bawk enge ngai dan in nei leh chu tiin a zawt deuh chen bawk a channa chu a langai reng tho in nei that leh hi sumdawnna wang ani lo ka duh wang che ani tia focsual an a hrilh pawh in a hawi sak duh lo trick dang a hmang leh dawnah chuan a lo pawh sak dai a hnu lawkah chuan ninai chuan accident chu a tawk zui leh ta a va thlen chuan secretary kha lo awm thisen a hloh hnem em awanga an zei mek thu doctor chuan a lo hrilh Roland chhungkua te thil ti ani tih chu a hre thiam nghal a meta khan suisak a tawhna chanah pawh khan ninai hi an lo phu in a lakah chuan phubalak an lo tum ani an rin thu secretary in a sawi a ama suisak ani awang khan focsual a chu a inthiam lo hle ninai pala chu a fan chunga thil thlengah chuan a thinrim em bawk a secretary chu a tih tur hre tawk lova chuan puin a beng hrep nge tuang taka an zei zawh tawh thu doctor in a lo hrilh takah chuan focsual a chu a thla muang ta deuh a pa chuan hmuh a phal lo awangin a haw ta ni a dam lo zawk chuan a pa thinrim chu beng daih dan te a zawng leh ta zawk a chuti lai chuan meta awmna hospital ah chuan kang mai a chhuak thut mai a hmai chu balloon ang mai a puar thu mutu te chuan an sawi nge focsual a chuan a pa chu a va hmu a Southridge project ah chuan ninai chu sherpek ve a duh thu a hrilh a pa chuan i duh anih te chuan dik takin chetla tuang che tiin a thil tihna tur kawngah chuan engmah hnial a tum lem lo Logan a chu callin tesa phone password a zawta chuta tang chiah chuan ninai chu be thein damdawi inah chuan a va hmu a va kuah deuh tawp tesa phone chu a lo ruk sak lek chu lo ni in nina lah chuan ka duh lo che a lo tih khum hmia a focsual a erawh chuan enga tanmah chuan lo ngai duh lovin a bawh bet lui a fawp zui hmiah mai ninai pawh chuan a lo chhang let ve tho nia Southridge 40% i changanga Vel group 10% ka chang ve thungang focsual an ti chuan 40% mahse in nei lo aw tiin ninai chuan a lo chhanga focsual a pawh chuan a lo rem ti ve ta nge alom nan ti in a zuan in duna enga ti nge rawng hring engai na chan tia nina in a zawh chuan hmuh a nuam em a lum tiin focsual a chuan a chhang ani silinai hi first la fem ni tia a zaw leh chuan nilove tihna chhang leh ani tu nge tu emaw midang a duh dei tih in a chhang leh mai ama chu ani ring si a hrilh duh lo
a mipa zawk chu a rui zawkah chuan ala tang zui angin tlatawang chuan a karah chuan nina chuan a chuanpui ve a ka hmangaih che Foxwell ana ti pawhin i rui mai ani kha alo tih sak hlata ka star hmasak ber ani ka hmuh hmasak ber atang che khan school kan kal lai deuh atang tawh khan ka duh tawh che lo biak che ka tum thina mahse melh pawmin melh tha duh si lova a tih chuan oi lo hmel deuh hian nina hi chu alo nui suka amai mi chin san zui ngal mak a tukah chuan Southridge lampan chuan an kal hova ruah hmanna te an siam ho meta awmna kha i hal ani maw kan thawk dun bawk si a nakinah kalakah hian lungawi lo tala kei pawh hi min hal ve duh mai ang a nina in a tih chuan tun thlengin i laka ka lungawi lo chungin engkinmah kala ti lo che hi lungai duh su tiin Foxwell a chuan alo chhang hmuk billiard te chu an khel ho ta a zirah zirita chu ninai chuan rin ai deuh chuan alo hne saw bawk si a lut thei ta riau mai Foxwell leh a ho te chu hrilh hai tak chuan an hawi tawh a ninai te chuan hnehna an chang ta ni an in bet ang chuan ninai leh desai te chu boss tiin Foxwell a logana leh secretary te chuan an ko ta diat a zana chuan chulai hmunah chuan an riak ta ri nina chu a khwasik ta hluah mai a chan pawh swimming pool ah khan Foxwell chu alo tla der peka a thi emaw in chhan ava tumna lamah tuiah chuan a chen phah wang ani Foxwell chuan engi an tih hriat nan lo ngaih venin nina chuan alo chhang tha duh lova mahse secretary hnenah chuan eitur te alo pek tir tho porridge te chu ama siam sak vek alo ni a a tukah chuan lugana leh desai te chu police station lamah an lo vakala zanah khan zui tu nei tlata a in hriat awangin tesa chuan a hlau hle a kawngka an lo kik bawk nen nihliap chuan chu hmai tuam chuak kapah chuan alo chhun sak vaka a soisa zui hriat mai lugana lek chu alo ni si a amah zui rutu zawk chu midang an lo ni chemti a vi alo tum chu lugana chuan alo chan hman hlo zawk a an buaina chu Foxwell leh ninai te chuan lo hria in an lo hruai chutih lai karah chuan Southridge proposal chuan buaina alo tok ve le ta tlat mai mi te chuan miai chu Foxwell bial nu hmasa ber ang te chuan an lo soya chu wang chuan buaina chu a thleng ta ni in a lang a chan pawh Foxwell leh ninai te project plan leh Clary project plan te chu 80% laia a in an wang ani kopi tu zawkah chuan an inpuh tawn ta zak zaka ninai phei chu a thin rim lutuka Clary chu a beng pawp nge rampawh atangah lo haw hlim hlawlh ani a zan khat thil thu lekah project chutiang zat i buaipui hman lo tiin a hmuh pawh a board member te pawh chuan Clary zawk chu a tiklo zawk ani tih chu an pawm tlang ta a Clary pawh chu a tang zui ngam ta lo chutah ninai chuan proposal thar ni thum chhungin kan lo siam le ang tiin board member te hnenah chuan a tiam zui nge Kevin ala khan ninai chu hmuh tur lo hram alo tum char mai alo ni ninai chuan va hmuluin chawte eipuia Foxwell hian a du che ani a thik wang che ani ka ti kha a ti chuan oi om lo lutuk Selena e kan ruk bo wang mai ani kha tiin nina chuan alo oi thei chuang lo an soi ta ka chuan nina in rong hring angai na ti a hriat awang chawa Foxwell chuan lo ngaina ve ringot ani ti te chu an hre chuak zui Clary chuan thil thalo engmah ti to lo nan patli thlai turin ninai hian Kevin hi a du alo ni chutih lai pawh chuan Foxwell secretary khan alo en thla reng ti chu an hre chhuak tlem chuan ninai pawh in Foxwell chuan a duh ve deuh ani te chu a ring tan ve ta deuha a kalna a pianga la chuan hmuh tur alo awm ve hmanzia bawk nen oi lo ngot pawh chu thil thei ani bik lo mahse chuti mai chuan Foxwell chu rinbur chu a tum ho lova a secretary hnenah chuan mia an ti an soi ve sia Foxwell first love an ti chu zon hmuh sak tur chuan a ngen Dayton chhungkua te chu an tlak chhiat thu le an pa ber Walter le Clary te pawh chu in tih hlum an tum thu te an nunna erawh chu an chan hman thu le
Foxuelan an thaw ho na a tih tawp tak wang a nih thu te chu tiasai chuan ninai chu alo hrila logana hrila lo ni awm e chu pawh ninai wang niin an sawi chu remchanga la in ninai chuan Foxuela chu ava hmu a in ngai zawng anga lan der chuan tumta ni miai chuan kumliam ta khan pasal a nei tawh tih te chu ninai chuan a hre zui ta a Foxuela chuan dawt alo hril a nih ngei chu a ring le tawh Roland chhungkua ti lungawi lo pawh chuan internet lamah chuan eng engemaw thuthar chu an rawn siam fo mai a minai pawh chuan chu tih tawp fata duh ani ber chutah Foxwell Company chuan an profile te chu lo thlak thutin sazupui leh satel lem a hmazana ninai nena an khai chhuah te kha an rawn hmang ta thut mai mi a emaw ka first love an ti thlata ala in hriat fu lo wang mai ani nina nangmah zawk hi a lawm ka duh ber chu tiin IG lamah te chuan Foxwell a chuan alo la post zui ninai chuan a rin hlelh phah sauh thung Meta phirpui Samuela chuan ninai chu alo hmu ve leh thunga Foxuela chu ringlo tur leh Vail Company share nei a duh wang mai a a chunga thader ani thu te an chhungkua lo chui ruk vek tawhna te chu evidence te nen lam chuan alo hmu ta veka ninai la chuan an inbiak na zawng chu call hmangin a rukin Foxuela chu alo ngai thlak tir vek bawk si Foxuela ai pawh in Samuela chu a ringlo zawk ti chu a chiang hle chu chuan Samuela chu a ti lawm lo hle bawk Foxuela lo thlen phei taka chuan ninai chuan a in thiar fihlim san ta zawka inu in a tih tir chian ni maw mahse inu mitah hi chuan nang aiin meta hi a tlana fel zawkin ka hria a hmang tangkai vel mai che ani hi hetianga che tilak awang hian ka lawm lo khawp mai fim khur tawh viau ang che tiin Foxuela chuan Samuela chu a kal san nina i bara zu lo in mek chu va hmu in chhungkua ka chui chian na chan chu inu in car accident a tawh hma a hmu nu hnun ber kha Lucas anu Irene ani wang ani ipa khan Irene chu viatuma mahse Lucas a hian a chan ani Lucas a hi i hmangai hmasak ber ani tih pawh ka hria a mahse nangmah tina tu ber pawh ani bawk hun liam tawh chu ninai chuan a ngai tuah leta Lucas a chu apa Henry an hmeichhe dang laka a fa ni a ninai erawh hi chu an falak ani thung anupui car accident chhanah khan Irene hi apa chuan a mawh puh hmia a mahse Lucas a chuan anu chu a tan ve tlat awang khan ninai pawh hian alo hre vek bawk si a Lucas a nen chuan an in then phah ta alo ni anu accident chan a chui chian sak wang mai ani thu Foxuelan a sawi taka chuan ninai pawh chuan engmah chu a sawi zui tawh bik lo zan khat chu Timothy thu ninai chuan a hre ta thut mai lungphu chawl ni in an sawi tak na a chu thil thlengah chuan Foxuela chu mawhphur tu a puhthluk an tum tia chiang hle mahse Foxuela chuan Samuela tih vek ani tih chu alo hre thiam ngal nina chuan a ngai tuah deuha mahse Foxuela chuan alo hlau ve lem lo chutah kumriat liam ta a anu car accident a hriat ve leh khan an khua a chuan Foxuela chu alo let ve ngal tih a chhui chhuak zui ta bawka ninai chuan Foxuela chuan a hma tang deiin alo duh ve tak ani chu a ring ve ta an pa te ve erawh chuan Foxuela leh ninai te chu inkawp tawh lo mai se tih chu an duh pui ve a Southridge project pawh chu tluang takin an kalpui ta zela ninai te lam chuan thiam an chang zui bawk a lawm nan tiin barah chuan an peng haw a Foxuela chuan kumsawm liam ta atanga alo duh daih tawh thu a sawi te a hma a chiat a lak lo na chan pawh Lucas a nen an inkawp tih a hriat wang ani thu te a sawi takah chuan a thil sawi te chu a awi vek thu tisai bulah chuan ninai chuan a sawi nghe chu lugan a rui chuan a dik zial sawiin alo nem ket ve le chiah bawk khatia sumdawn awanga an in neih pawh kha Foxuela chuan pawi alo ti lem lo mahse ninai rilru a neih theih nan tikhan a in thik kual tir der vel mai alo ni ninai la chuan tak emaw tiin a rin awm lo angah chuan alo ngai a in then hi ala duh ta kha lo ni Foxuela la khan Lucas a nen hotel a an riak dun niin alo ngai ve bawk a
a tawpah chuan an buaina leh an inhriat thiam loh tawnna te chu an sawi fel thei ta a Lucas a nian ni lovin a pate nen zawk a piancham lawm turin an kal a lo ni Lucas a hmuh tel ve wang mai khan a lo ring hlel a lo ni a khavanga in then duh ve tho kha a lo ni bawk engkim a lo fel tak hnuah chuan Foxwell leh ni nei te pawh hmangaih biah thu in hlan tawnin an inkar tha lo zung zung te pawh chu an ching fel thei ta a